Ninununga thil thlengte bung som le pakwana Krista local le na thinrim na berbu pasari na le thole na masa chu lirnging rap thlak tak leya mishing oma chin chu tianga na sa reng reng la om ngai lo chu alo thlenga wante chu achangin a inkhara achangin an hong le poka pathian lal thut pha atanga ro puina lo chuak chuan aron chun eng phut mai ni hian a hriata tlang te chu thli in luanga chema a om dan ang me hian a phelop lopa lungpui lian tak tak te chu an ke dar pheng phung mei boka leipum pui chu tui phone ang me hian an so bul bula leichung la nga te po a khichat phek phuk boka a in nga chan te chu a chim zo ta vek ni in alang tlang te po a chim huma clear car te chu tui fin ria ta an pil zova miswal te khopui ang me lo changta longchol na hmun te po chu tui thin rim chuan alem zo vek to bok tin ria lian tak tak te len tluk lai ri tur te chu wana tangin alo tla a chiat na na men lo aron thlena thlan te chu alo in honga ti chuan leivai vutamu hil to te chu an lo thang hara then khat chu chatuan nun na a then khat za na le chatuan mu sit om na a an kal don ani vantir ko pathum na thu cha ringa thi to te zong chu pathian dan zom tu te ne na pathian thamwan na thuthlung shetlang turin ti ro pui to taksa nen an lo thawang ana ka chhun tu te ana tuar lai le thi tur chal chang nui zata di riam tu te le a thu le ami te dau tu zong zong te chu a ro puina ne na a local lai chu muturin kai tho an ni anga alakarin om te le a thu zom tu ten din mun zo om tak an changta chu an thlir wong wong mei don ani pathian chuang Krista local hun tur apuangang chhumdum cha tak tak te chu wana khian a in tok sir khup khup anga van bo ruak te chu achangin a in thenanga achang le a in hlum let le thin bokang ti chuan van bo ruak thiang tak chu kan thlir chhowanga chho shei vunga tang chuan pathian o alo ri chuak don ani iswa local ni le darkar min shil tu pathian o chu tuitam takri angin kan she thwai dona mithiang hlim te zinga nungdamala om nuai khat singli sangli te chuan chu o chu an shia anga enge a soiti po an she thiam bokang chuti lain miswal te ero chuan khopui ri le lir hing thom emo an ti ve thung don ani pathianin iswa local hun tur ni le darkar a soya ami te hne chatuan thuthlung a pek huna chuan thukam khatlek a soyanga chuta angoi le ri hlekanga chuti chung chuan a thu soite chuan leipum pui hi a fan chuak don ani pathian fa te chu wanlam thlirin an dinga Jehovah ka atanga thulo chuak le chu a thu soin khopui ri ring ber ang meya leipum pui a fan chuak lai chu an ngai thladon ani a khunin a rap thlak hial zokang thukam khat a soizo apiangin mithiang hlim te chuan hallelujah pathian chu ro pui ro se an lo ti thinanga a mel te chu pathian ro puina in a chhun enganga senei tlanga tanga mosia lo chuk tuma a mel eng sud ang mei kha ani don ani miswal te chuan a en pon en ngam don lova pathian chu a sabat thiang hlim sera choi moi tu hne na chuan mal som na kang thei to ngai lo tur pon ani anga chuti huna chuan sakol le alem chunga hne na an chana wanga lomna auri ring tak chu shiat ani bok don ani pathian o in iswa local le hun tur a soi kha chu ka she chuak zo to mi alova adar kar nen lam apuan ri po kha ka shia a ma se in larna atop nu kha chuang ka she chuak zo ta lo tlat ani khatiang thil mu nom lu tuk le khun bok si kha chu engtong ma hian a soi fia zo lo ani ber mei keima chuan atakin achiang em vek meya chuta chhum war lian tak hi aron langa chumi chunga chuan mishing fapa hi a thua boral te chan tu rap thlak tak chu le hi zurui ang mein apai ton tuna van te khi anging dot dota lalpani ro pui tak chu alo thlen huna chuan tunge ding zo omang le thil pakhat chu hlawa khur hlok hlok chungin an thliranga chumi lakata chu tlan chhiat tumna sate ma se an hlo tling chuang lowang ngai te ani chu chhum te nen chuan a local done mitin rengin an hmuang ti kha alo thleng ta don ani chandam lo te chuan tongpo tong thei hle lo le lung chu an chia an lo bor puranga tlang te le lui pui te u min del ula lal thut pa thu mel laka le beram no thin urna laka hian min hlia ro u an lati don ani
thupuan bung ruk chang som paruk pathian oin ami te saltana akoi her huna chuan nun in be na ro pui taka an thil nei zong zong te chan to tu te thang har na rap thlak tak chu a thlengang an dam chunga an lo hlo chua to te chu mit khap kar lova abo 5 vekanga mi hausa te chuan an in ro pui tak tak ti chhia ta om ta te le an rang ka chak le tang korwa dar vel mei mei te chu an mu in an trap don ani mi swal te chu in chirna in an khatanga ma se chu chu pathian le an mishing puite ngai sak lova swal taka an om thin awang ni lovin pathian in an ma ni a hne tak awang zok aniang an thil ti swal ra chu an mu in an trapanga ma se an so swal na awang e ro chuan an in chir chuang mi adon lovani I swa chu thil ti theina le ro puina nen alo chukang kho chakla ma hian chumdum te reute kutum tiat vel le kalian chu mu ani thwai dona chu chu chandam tu hwal vel tu chu mania hlataka tang chuan thimin a hwal vel emoti mei turania pathian mi te chuan he hi mishing fapa chin chiana ani ti an lo she mei dona chu chu min le aron hnai tel tel lai chungoi rengin an lo thliranga alo eng tial tialanga aro pui tel tel bokang nakina chuan chhumwar lian tak mei alvut vut ang mei ani ti an hmuanga chumi chunga chuan I suwa chu hne turo pui tak angin aron thuanga pathian thuthlung chin chiana chimbal chu azam kwal rai bok don ani chiar sen lo khopa tam van tir kho chuan van hla sa chungin an ron zui thla anga van bo ruak chu a en hian eng phut meya a moi zia le ro pui zia chu lem ziak thiam ber po in a ziak chuak theilova mishing ru ru hian a she thiam phak ngang lovani laltelal chu chhum chunga chuangin halo chuk dona me al hlua hluain aron tuam bokang van te khi le khabu zial mi anga zial ani anga ama chuan le hi a khuranga tlang te le thliakar zong zong poin an om na hmun an son vek bokang ana ka chhun tu te om dan tur Krista nol na le khen be na konga chena sa ber te chu ani na ang taka ama muturin an lo kalanga ama lo nol tu te chuan mithiang hlim te ti ro puya anom ta chu an ron thlir bokang heti huna hian mithiang hlim te chu mit khap kar lek chunga ti danglam an nia boruaka an lalpa tok turin lak chho an ni don ani korfol sen duk hak tira ling lukum khum tira akut le ake a thir khen kheng lut tu te ngei po khan ani chu an thlir chawanga an trap tok tlok mei don ani amangai na an lo nam nul to dan le akhongai na po an lo man swal to dan te chu an la sherenga tual tha mang le ruk ru barnaba chu ama aya an lo than zia te kha han ngai to chuakanga alua hling lukhum an khum tir dan le chumi hnuwa an soi sak shepa crossa an khen be tak zia te chutianga shiom taka omlaya puithiam te le ro rel tu ten nui zat taka crossa tangin lo chuksela keni point kan ring veang chu midang te atidama ma se ama chu en tidam theisi lo an ti elvel lai te kha an she chuak le wai wai don ani Krista chunga deu so na le mu sitna an lan tir zong zong te le azir tir te chunga torna an thlen tir zong zong te kha an riu ruwa an la she ve rengang somna le thlemna o an lo shiat photo thin ngei mei chu an benga aron rinon le dona chandam tun khongai na ne na ngen na thu a soito zong zong te chu anin khom na in le ko thlera alo puan to thin dalang chia khan an benga chuan a chiangang ti chuan anaka chhun tu te chuan lungpui le tlang te chu an ma ni del tur le lal thut pha thu le beram no thin un na laka tanga an ma ni le turin an ngen don ani mu hil te u har ula tho chuak ro u chum te chu ain zial tup tupanga chuta eng tak mishing fapa chin chha na chu chiang em in alo lang bokang chu chum chu enge ani ti pathian fa te chuan an lo shingal mei dona rimoi tumri shiat anianga alo hnai zelanga ti chuan thlan te chu alowin honganga mithi te chu an lo thole don ani heng hi mak ti su a hun a thleng don ta chuti huna chuan thana om zong zong in a o an shia anga an lo chuak vekang johana bunga chang somni pariat he o hiram tina shiat anianga isua mu hil to mithiang hlim zong zong te chu an lo thawanga an tan in chu an chhuah san to don ani le hi ain hlum le tup tupanga kola phe zuaw zuaw reng bukanga tin khopui po ari dur dur bukang chumi kara chuan pathian fa po o chuan mithiang hlim mu hil to te chu a ko chuak dona
mi felte thlan chu athiranga ti chuan van lam hoin akut alek chowanga har ro u nangni vai vutamu hilte u lo tho chuak ro u ti in awang chu o chu lei mun kiltina mi thi te chuan an hria anga a hria apiang te chu an nung bokang tin lei pumpui hi nam tin reng chitin reng trong tin reng le mi tin reng atanga local si pe tam takte pen thom chuan alua khat vekang thina tan in thima tanga lo chuakin thi thei to lo na ko ro pui tak chu an ha anga o thina khonge I tur chu o thlan khonge I hne na chu ti in an awang ti chuan mi fel nungdama lo la om te le thlana tanga lo tho mi thiang lim te chuan hne na hla chu hlim takin an satlang don ani puk le khwar khurum thuk tak atangin tlangkara puk le khwar khurum thuk tak tak oma te chuan chandam tu chuan a om ngei zia le a ro pui zia apuang dona reilo te hnuwa local tura chu a local to mei dona a khomwang lowang mei al anga eng amit chuan puk thim tak tak te chu a ena a chunga om te chu beram no nun na bu an hming a chuan to awangin a zong chuak vek dona ni chandam tu mit chu kan chunga le kan vela a furenga har satna le la om kan ton tin reng te hi a hmu veka amitin a hmu phak lo mun reng a om lova Krista khongai na in a thlen phak lo ami te lungai na le torna a om hek lo pathian fa chu Isua Krista ro puina a hmu masak ber tum chuan azam hle dona athiang hlim em awangin abula chuan om ve tlak lo ni hialin a in hria ang ma se Johana hne na thulo thleng hlau su ti kha a hne na po alo thleng ve anga Isua chuan Johana chunga akut dinglam chu a ngatanga a kai thauta ani kha khatiang chia khan ama lakarin om ama rin chan tlat tu te chunga chuan ati vele don ani pathian ro lua tu tur te chu khwar khurum thuk taka tangte in hnuai thim tak chunga tangte tlangkar tangte thalera tangte puka tangte le thliarkara tangten an local khoma tuifin riat mong atangte khwar khurum atangte le tlangkar te atangin Krista chu ami rin om te a hne na hruai khom tura a local huna chuan to ron hunung ber chu alo ri anga chumi ri chumi zong zongin tlang chip sang berber om te atanga khur thuk berber om te thlengin an hria ang mi fel thi to te chuan to ron hunung ber ri chu an hria anga thi thei to lo na kor hatur le an lalpa tok turin an thlan theu atangin an lo chuak don ani leimun tin reng tlangkar lung khok rok tak tak atangte khwar khurum thuk tak tak atangte ram hnuai puk atangte le tuifin ria thuk tak mong atanga local khomi felte thole hun tur chu riru hlim tak chungin ka ngai to a tu ma kal san ani don lova mitinin a o chu an hria anga hne na hla sa chungin lom takin an lo pen chuak don ani Krista nun na petu in mithi te a kai tho huna tlang te le mual te a thil thleng hmu nom tur zia chu an tak sa phumani na hmun chung pu ka tangte khwar khurum thuk tak tak atangte le tui chun chua mong atangte in an lo chuak ngwa don ani miswal te chu ti hlum an ni leya cheng miswal te chu pui thiam te rorel tu te mi ri thei le mi hausa mi hniam le mi sang te po an ma ni nom sak tum luat na awang le pathian thin urna engmain a pol dal lo chu an chunga le buak ani awangin an latlu fai vek dona chumini lalpa tha te chuan leitop atanga leitop le lam thlengin an da panga sun lo le khom lo le phum lovin an omang Krista local huna chuan miswal te chu leya tanga hnuai bo ve kan nianga aka tanga chuak tharau chuan an kangral vekanga aro puina eng tak chuan ati bora lang Krista chuan ami te chu pathian khopuya a hruaianga le hi chu tu ma cheng om lovin aruak vek don ani miswal te chu khoi hmuna po hmu ni ma se kan pathian chuan akan ral tir vek thawang athil ti theina hnuai in tu lut te nuna sualom chu pathian tharau chuan akan ral tir vek dona amai ro chu mi in sualavon tla chuan sual ne na ngai fin ani ve mei don ani sual ti boral thin tu pathian ro puina chuan ati boral ve ngei bokang a hmel landan ro pui tak mi felte ta na nun na chu miswal te ta ne ro chuan kan ral hmang mei angani ve thungang miswal te ti boral na chu khongai thil ti ani zok
Pathian thu tak le thiang lim na huat na khat hin lung nei tu te chu van mi pui te nen cheng hovin fakna hlan satlang thei ngem ni Pathian le beram no ro pui na chu an tuar chuak thei do nem ni thei lo to pang hun thatam tak pe kan lo ni to china wana chen pui tlak nung chang cher the na hun rem chang po siam sak an lo ni to chin bok ni ma sela an ru ru chu thiang lim na ngai na turin an lo zir tir ngai lo shim shima van trong kampo an lo la zir ngai mi a lo bok tuna chuan pheng phele pakhwa atlai zota ani Pathian helkhum na nun chuan wana cheng ve tlak lova asiama athiang hlimna a faina le amwan omna te chu an ni tan chuan shi omna thlen tu mei ani anga Pathian ro puina chu kan ral mang mei ang ani don ani chu mun thiang hlim tak chu tlan chia Sunday an cha kanga an ma ni tlan na na anun hlan tu mel an mu theilo na tur ani don phot chuan chia na polom takin ampom mei zok don ani miswal te chan tur chu an ma ni du thlan na nge in siam fel ani to a vanrama an lu ve phalsak ani lo na chan po an ma ni du thu nge ani awang ani chu chu dikna le khongai na khat Pathian chuan aza sak ani kumkhwa an chen na tur lama mi fel nungdama la omte chu reilo te a mit khapkar chung lekin ti danglam vek an ni dona Pathian o lo ri khuna chuan ti ro pui an ni anga thi thei to lo tur siam ni in thlana tang lo thole mi thiang hlim te nen an lalpa hmuak turin wana hruai chho an niang van tri ko te chuan Pathian mi thlan te chu leikil li ta le van to pa tanga van top le lam thleng atangin an hruai khomanga no pangte te te chu van tri ko thiang hlim te chuan an pumanga an nu te hna an hlanang thina in rei tak chung lo then than to thian te chu in then le to ngai lo turin anin mu khomanga lomna hla sa chungin Pathian khopui lama chuan an thlok chho don ani kan zawa in chhumkara chuan kan lut vek dona dar thalang tuifin ria chu ni sari chungin kan thleng chawang chu tianga van lampana sakor to lai lir te an tlan chhomu pup lai chuan sakor to lai lir ke te chu thiang hlim tin an awanga a thla te po chuan za pa in thiang hlim tin an aw ve bokang tin chhum vela om van tir ko thiang hlim te hnung zui tu te po chuan lalpa Pathian engkim ti theya chu athiang hlime an run ti ve bukanga van chhum zinga om mi thiang hlim te po chuan ro pui bero se hallelujah an run ti bokang ama mel ngei mu le atlan sa te kan ni na nga lom hlo ni chu avaro pui tak em hun re tak chung kan lo ngak to a ma se kan be se na chu a chuai chuang don lo lalber chu amoina nena kan mu thei ani chuan kumkhua mal somin kan om to ang ka in tura chuan ka kal du to ti awak mei ka chak thin ani van tri ko te chuan hla an sa a Krista chuan hne na achangta chuminia chuan tlan sa te chu pa le fa pa ro puina ma chuan an ron eng dona van tri ko te chuan rang ka chaka siam an tring tang te chu an peranga lallom na hla le a hne na no moilak beram no thi sena in bual fai te lom na hla te chu an sa ang ne na hla chu aron ri chuak toranga van zong zong khi afan chuak vekang Krista chuan hne na achang to a van ro rel na pindana lutin atlan sa te chuan an zui to du anga ator na le in hlan na chu engma lova achang lova ni ti shet pui tu an tang to don ani iswa chuan soifia zo lo khopa thuk mangai na nen amirin omte chu an lalpa hlimna alom lu dona chandam tu lom na ber chu a shi om tor na le mual phona manga a chandam te ro puina lalrama an lo lut lai mu chu ani anna thora chwa te chuan Christian aloman a thlir dona mi tu ma in an chiar sen lo tur khopa tam mi pui pung khom te hena chuan a ro puina ma a hlim na soi le theilo nen diklo na omlo angin ala puangang athi sena min tlan tu anun manga thil min zirtir thin tu chuan anunina chak ber chu a hmuanga ti tlain a omdon bok ani mithiang hlim te chu lallukhum te le tingtang te pe kan ni van tir ko tam tak ten van kho puya tanga ro puina lallukhum mithiang hlim te ta tur an ron keng thalai chu ka hmua lukhum tina chuan anei tu tur hming a chuang vek bok iswa chuan lallukhum khum tu tur hming te chu a han lamanga chu vele van tir ko te chuan ang khum tur ber zel chu an la chhuakanga
ti chuan hmangai na khat I suwa chuan mi thiang hlim te lu chunga chuan a kut ding lamin a lo da zel dawn ani dar thlalang tui finria chunga chuan mi nuai khat singli sangli te chuan omze fel tak nein an ding tlara an zinga then khat chuan lal lukhum eng thatak an khum bika then khat dang chuan eng thawak lo an khum ve thung lal lukhum then khata chuan ar sitam tak a chuanga chuti lain then khata chuan tliam te chau a chuang thung ma se an vain an lal lukhum don thewa an lom em vek ani nun na lal lukhum chu ke ma ni thil ti ang theu zelin a eng viawemo eng vak lo emo ani dona ar si chuang zat po atamin atam lo bokang